man lai hian lal pakhat pian phung arwal ban lo hi a oma arwal ban lo na chu amit le lam adel baka ke le lam manei to lo ani ma se lal fing tak le lal fel takani awangin alal ram chunga cheng te chu an hlimin an nungrol ema ni kha chu pindan lian panna kallain lal chuan banga ama thla tu te holem jiang moi tak chu a thlir pa chutia thlir lai mek chuan aril ruin engemaw angai to ta intiknia imo chuan ka fa tele ka thla kal zel ten helai mun hi an laron huanga heng an mani thla tu te lem zia khi an laron hu ve nge yanga ti chuan an thin lunga han mani thla tu te kan jam thar le thin don ani chu wangin keima lem ziak po tar ve nge angai ani ti in angai to chuak ta ma se pian phungar wal pan lo ani awangin engtiang chein nge alem chu aron chuang ti chu veiru le thunga ti chuan lalram chung mai ba kha lalram danga lemjiak thiam le larber ber ta chu alemjiak turin a kau khoma ajiak moi ber hena loman ro pui tak apek tur thu rin boka lemjiak thiam ta chuan an han ngei to neu hloma lal chuan mit le lam le ke le lam anei to lawa wangin alemjiak po chu amoi har le doni nan shia an zia moi lo chuan athin arimanga an chunga remna achelek mai an lau boxia chuan lam enge mosiamin an pha ta hloma chutialan lemjiak tu turanam don ta loimo an ti lai chuan lemjiak thiam pakhat chu ronding chuakin keima lal lem chu ka zia kang moi takin ka zia kanga lal ber point moi ati nge ka beisai a han tia lemjiak thiam dang te chuan an lahu phur pui ru khop thunga ang tin nge chu tianga huaisin taka ron pen chu angam jok le ti in an lo thlir thupa chuta lemjiak thiam chuan lal hne na chuan alemji anan ni thum chung hunama mo tur thu rila ti chuan lal chuan remati sakta lemjiak thiam chuan ni thum chung chu thei top chu in lal lem chu ajiak chara rong chi sang sang mang boka ti chuan kar lawa ni thum chu aloral ta ani lina chuan lemjiak tupa chuan lal lemajia chu lalma aron chop chuak tarup mai le lal in chu are thuap mai lal chuan lemjiak chu han en wanga lemjiak moi le fing em ama lem ngei mai han hu chu lal chu alom ta ema loma vai na bianga mitwe luang hi ala lemjiak thiam dang tele lal khon bol te po chuan chu lemjiak thiam fin na le thiam na chu ha hi pin an lawin fa ton mol boka chu lemjiak thiam ina lal lemajia dan chu hetiang hi ani lal chu sakora chuan tirin asir zong ake thalam chau lang theina hoitira ti chuan akut te chu thalkap tura tin tirin amit del lam chu a han siai tir boka ti chuan chu lemjiak chuan fing tak le moi takin lalpa pian phung dik lo lai te chu a thup bo ta ani ti chuan lal ber chu lemjiak thiam chunga alom awangin alom an pek tur po chu ale tin a sam te hian ani ole he thon thuina min zirtira tum chu hei hi ani mi tin lo na te an fel lo na te highland saklawa an fel na lai an that na lai zo kan mu saka kan choi mo hian an nun kan ti hlimin phurna na satak kan peya chu chuan an mania danglam na na satak asiam ta thina tin midang te chunga rilu tha kan puthian ke mani ngei po hlim na in kan lo khat thin aloni ka video te in lo thir thina wangin lo me hi stay positive stia ania mal somin lom ze lang che